THALAITE HNENA THUCHAH Chhunzawmna Chhunzawmna tur mi Tana Thahnemngaihna sikul kal to phot chuan chandam tu Tana mi hne theina hu hang anei theya ma se tunge Krista ming phua tunge thiante ne na thiang hlimna kong zo thlanga sikul kong ban san tuma Thahnemngai taka dilmek chu hei hi THALAITE kong zo tur chu anina a an zo miau silo an rilru reng chu in fiam na le nom si bol na lam on tu misual tenen a in rem jok tlat si THALAITE hian kong tam taka zangkhaiin an neina a chu an hmasilo tuna ero zong an rilru chak na te chu misual boral mek te hnen thlendan kong zonga thiang hlimna lam tluang an ko mu theinan le tong trai le dila thlarau pakhat talpo Krista HNENA an hruai theinan beina saro se thlarau boral tur pakhatin chatuana pathian faka chatuan nun na le hlimna a han chen tur chu aro pui mange an lallukhuma arsi a han eng chatuan tur chu amak ani ma se mi pakhat mai lo deuh po hi diklo na ata thu taka sualna ata thiang hlimna a hruai thei an nia sin lalpan azol nei mangin heti hianati mitam tak felna a hoi kirtir tu te chu arsi angin kum khotlai tluanin an engang deniala bungsom pani changthum thlarau boral tur chandam nana Krista le vantir ko tho pui tu te chu van rama chuan loman tam tak pek an lani ang THALAITE hi pathian le thu taka in pum pekin an omna tur dik taka omchuni se mitam tak chandam ani theiti ka mu a ma se thil danga an boi reng na tur din mun an lu deuh vek emo an Mahni in khovel lama an kal zel emo alo ni thina rilru ti ha tu le lu ti hai tu an lo ni jok fo thin an Mahni awangin mittui atla a an nu le pate chuan lungai rumin an tongtrai sakta ma se an kongzo mekin lungaihna a thlen zia po don chang lovin an kal zela an Mahni chandam nana thihial huam tu rilru tina tu mai ni in pathianin Krista thi senzara an ni na tura aruat chu an ni tirta ani na thawh tur nulat langwal te u pathianin in thawh tok na anei ti ka mu a in cross choi sangin Krista chu zuirau ani lo chuan atan engti nama in nilawang engma ngai saklova in omai mailai hian in chung thua pathian thilro man chu engtin nge in soi thayang lalpa du zong ti si lovin engtin nge chandam ni te inin beisei chatuan nun na nei tu te chuan thattakin thil an ti thina sin ro puina lalpa chuan ading lama mi te HNENA in ti tha e boi tha le rin om ti in athu oi tu te chu a choi moya nang Mahni lom na mai zong lova in lalpa huana in tho om tok tho tur in zong lo ani chuan engtin nge boral na ata in thlarau manza chu in hril thayang heng in kom ho na le rimoi zirna te hian thlarau engzat nge man in tum thlarau chandam pakhat talpo ko tur in nei lo chuan hoikir ula kong thar zora u thlarau boral tur te tan tongtrai ngal ula Krista na lokalin athisen farte hi ron nei chilte u thlarau ti nuam le tlom takin in nun chu timoi se in thlarau chau nilo midang te po chandam thei tura finna in nei theinan in ngai tlom takle Thahnemngai taka in dil na chu a hnen lama chhoro se zai ain tongtrai war u zai mai aya tongtrai poimo jok na hmuna inding lovem ni nulat langwal te u pathianin ana thok torin a ko chewa thok ta che u in kong zo lai kha thlak ula tu le thurin manga rongbol tu te ti theilo in ti theya rongbol tu te thlen phak lo mi bik in tlo chuak thei hial don ani khoya tran tur nge pathian na thok du chuan an chung kwa an then om tele thian te a tran ngal ro se henga hian missionary na thatak an mu thei nga lang Mahni tual chunga rongbol na hi mun zau zo ka thok thei an ni le ni lo fia na mun le entir tu an ni hlotlin na kong thaber kan na thwa chuan mimal Thahnemngaihna hian beisei ain na athok na sadayang hemitlak chamna awang hian thlarau tam tak an boral thin
thlarau pakhat hlutna hi chhut phak rual lo ani a Calvary khan a hlut zia apuanga Krista HNENA thlarau bu pakhat ron hruai chu midangte hruai zel tu man ruani in malsomna le chandamna chu alo pung zelang kong sang sanga rongbolna pathian chuan rongbola Bible te sem dara le khabu te zuar turin mi akova nula le tlangwal te chu mithil chin chang hreto hlotling taka an thawh dan tur ko mu theitu te bulakala an thuron la in le khabu zuar tirkau le pathian thuziak thedar tu atan te chuak ro se kan le khabu chhuah te hi in tina kalpui se hunrem chang om phei chuan thu soi puin zai le tong traina te po nei pui ro se pathian na hi a thawh dan tur dik taka kan thawh huna chuan thlarau tam tak seng khom an ni ang Mahni in phaddu na thlarau changtu te tan chuan lalpa Tana na thawh na tur mun ala om zela pathian chuan tu po Mahni in phata midang Tana thoka rongbol nana an nei zong lan phalte chu a ko reng ani har satna an to chang po a chi ai mai lo kan hlo cham lovanga kan rilru anwal hek lovang titlat tur mihring mamo an ni a mi phun to sa ti ngeta thokzom zel thei tur mamo an ni bok famkimna zelin he hnaah hi nadang ang bokin tho phota thiam chi chau ani Mahni ti tur pa ngai thoka inzir chho chung le mitla cham le natna tuarte rongbol sakna atangin thiam le zual zel thei ani hmasialna tello rongbolna midang an ngai poimo ani ti ataka lantira atam thei ang bera thil tha ti saktu te chuan mi phur ri chokin an natna te an chok sak ani ringot lova an Mahni ti sa le thlarau nun hrisel nan an thokpa theu ti na ani thil tha ti hi adong tu le ati tu tan a hlok ve a midang in ngai ven na lama inin thei ngil hial ani phei chuan nang Mahni le nang Mahni chu in tlin lo na po inin ne ti na ani thil tha ti awanga lung oi na chuan ngai to na hrisel nei turin apuina sa angche thil tha ti nomna in rilru ati thara taksa pum afan thin mithil phal takte mela lomna le rilru thatna te alolan chhuwa lain Mahni hmasial mi ui kom ho mel ero chu angui ruain adur kup thin an mela chuan an rilru sual zia chu alo lang chuak hiala Mahni in ngai hlutna le hmasialna in an pon lam nuna nu ma anei hial thin ani hmasialna tello khongai na dik takin atur chhuwa mi chu pathian nung chang trompui tu ni ve in chakna suala wanga khovel hlimhle tak hi an tlan san mek ti na ani Mahni hmasial miduam ho ero chuan an hmelin thiang hlimna le felna aya hmel mapa tluto a an zok nu wantlang hmuwa an hming chiat thlengin an Mahni hmasialna chu an to mai thin ani taimak lo man midong da chuan mitaima rin om taka anni tin na len chuak thin ten hriat na hlulutuk an nei ang chu an nei ve don lo ti hi thalaite hian hrero se mizom thole thil haider ching chuan akalna apianga harsatna ain siam chop zela diktaka harsana ton tlang thin nun zenghet nei po adu lo amhring puite tran puina na kut atho ve ngai lo awangin pathian arok ti na ani bok na tangkai thokte mu sit na hian du thu sam apot niama mihring thil ti thena tangkai tak tur te chu ati zen bok awangin chutiang mi te kong zo mek le pathianin abua sei sak kong chu adang dai mai mitlem te chaupo nilo mi sang tam tak chuan an Mahnia om pathianin zangkhaiin a apek malsomna te chu engma lova an khoral mai maya leilam ham thatna te peya an chunga rin na ngat tu pathian HNENA lom thu soina thil hlan pek na chang an hre hek lo pathianin an talente thataka peipunga amang tu le siam chuak tu nikop turin adu ti an theingil boka lalpan akuti chaktu atan adu ti hi hanre chuak na se zong zel thelin an ti tur hoisan du na rilru an puhlau tur na thawh hi malsomna hlimna dik tak chu nun tha le thil tha ti atang chawa mu thei ani Mahni ti tur thataka tizat zat thin te HNENA chuan hlimna thiang hlim le sang ber alo thlenga
na eng po mai hi rin taka thawh ani chuan a hniam tak ngai lo thatchiat na hian ni tin na mi angai nep tira hetiang ti tur tlem te po ti pe lo na hian nakin loka boina tur rilru le nungchang asiam thin mi thatchi om dan thalo tak chu chiang taka soi chua ani fowang a chan chin zian na po thok chuak tu ni lovin eitlaran tu anga zia ani nun kong tin renga hian thlarau lam zirlai zirbel zel thei ani na thoka leile thin te chuan nangni hi pathian thlo ma chu in ni a ti hi anzir renga mihring thin lunga hian kan nunin thlarau ra duam tak a chua theinan thu tak chi chu tu tur ani rilruwa pathian thu in tu to chu in choi moi takin lo par chuak se mihring pian pui ti sa le rilru ngau he chu pathian rong bol nana cher that ngai an ni mitin HNENA Christian rong bol na apeveka ro puina lal ni hmasialna mihring fapa hi rong bol saka om turin a local lova rong bol tura local ani mathaya bungsom ni chang som ni le pariat ti thu hi apuang hial jok ani vanrama chuan lalber ni hmasialna aparem ruat ti famkim turin leya hian a locala na tho aron choi sanga taimak trulzia entirnan akut nge ya na thokin thingrem asiam ani ano panlai atang to in an chung ko tun din nan na athoka an chung ko eizon na apoimo ve ti hria in amo phur na chin lom takin ati thin Mahni in lama tangkai hle tur Naupang le THALAITE chuan an nu le pate chhawk zangkhaiin in lam na Mahni hmasialna tel miah lovin an rilru an peturani an puala ti tur lo tlate chu phur taka an ti zel chuan na tangkai le rin tlak zok thok turin an in cher hriam hle ang akumte la mason chhowhret hretin an nopan at na chu thla ve tial se puitlin na lama ke pen zel ro se Mahni ina naupangte te phur taka an thawh hian naupangte chuan rilru le thlarau lam that famkimna tur lung an phum mek tihna ani nihna tur in cher thalai du takte u ni tin darkar tin le mitkhapkar tin hian in hmalama in nihna turatan in cher chho mek ti hrengreng ro engtiklai mei po hian thil ti sual reng thei in ni a in dong da mai chuan pathianin engmoi tak ni tura aduan in nun kha in ti chehle ti na ani ang in pian pui rilru in a on lam kha in zo vai phei chuan Krista nung chang kal tak mai thil chin thalovin mong angin azem ngetlat mayang cheu Krista HNENA ta in kalbo ve chuan mitam takin anzuyang chewa kong diklo zok in zo awangin mitam takin vanro puina chu antem lo pha don ani ma se huaisen taka Mahni hmasialna rilru te in paltlanga in bulvelami te tranpui theina hunrem chang in lo pha ngai lo chuan in kong eng chuan cross bula mitam tak a hruai thleng thungang